Tawlhloh Puan nen Hmalam pan ziak tu Muantea Khiangte BUNG-9 tlang kir lalpa chuan kalau ring suan le mai chekati ti hian nang zong bel chen cheka chak ta riau mai kalau khol tha thenang chenga nang ni ka pasal tha te pani khan a thian te hi in thleng tamai aniang chu ti in lalina tang chuan an thlen in tur te chuan an chua pui tlang ta hala lalpa chuan tlangwal tlang tluanin iwathang moi do nem ka khuwa hian lo pem la ram huala ka siamang che an tia taikula chuan lalpa kan khuwa hian min mamoni buaina hian min zui renga kan lalpa ram wal ron dai lutin kan che vel khuwa te hian an lu an ron rol lor renga buaina hi kan ma chon reng mai ni hi imidu sakna hi ka dam chuin ka lo vong rengang ti in lalfanu chuan choi thla tur chu va pui ngal vatin a choi thlak saka lalfanu chuan kalome ti sappa hian amel kalrala taikula chuan lalfanu kha be bel mangkai chu muin kha i thian nu khan bel manga ta cheni mo ti nan nui saka lalfanu chuan nernang chung chuan tu ka thian nu mo an ti ngal vata taikula chuan kha bung zanu la mel tha khamole an ti zawa lalfanu chuan mel thip ram chung chuan ka thian thaberani kha sei chuak to hau su ati baklara lalpa chuan chemte iokia wa sang ve aron ti zawa taikula chuan min ngai dam don nia keipon thian tha ka nei ve a ka kom ve don an tia lalfanu chuan thlek ha pa hian tu mo an tia esha ve lovang ati sam eta lalfanu chuan nernang chung hian nangni milula thin hian thian po in nei ve ngut lovange anti chang faka taikula chuan nei mai thesin tin duwang renga lula thin kan ni lowasin kan dam ko chu nan kan beile thiangai fo thin nangni anga nuam sataka khosa nun kong bum bo om ja hre phalo te hian kan nun chor chu dan hi in hre thiam ngai lowang ti in akal san maka tlang kir lalpa chuan taikula thlek deuh ha pa chuan luang mun khuwa tanga len tlang pan ang khan in soya thil chiang han hriat te po chak ome an ti huta taikula chuan ni e lalpa hun kal to ni ma sela zui tu nei reng hi thil nuam lo tak zonga ni e luang mun khuwa kan khosak lai hian naupang te se phung lai rual lek kalania chu chiang eng ma mu malen hriat kala nei heklo luang mun pasal tha ve ve ni in kapa le pazare pahian kanu hian in chu dewani ome ti chuan kapa khan kanu hi len tlang kholama pan puita ni ome ti inan soya ke chuan mu malin eng ma hriat ka nei lo ka hriat om chun chu luang mun bung zar hlim hnoya kanin fiam thin ti zongani antia lalpa chuan ani chu mole khokhat nula mel tha hi chu an to win kanin chu rep zel fonia engpo ni se hei ka khole turon chuang kai ta chu ni rei po in cham ve ri niang chu khol pasal tha te op na hnoya po ka khole tu ya cheng te lung po muang song don zunia hei zan rekil te po khun lam don to e chemte nang han bo sei te le an tia ki chuan zan ria cho tlai takan bar zo no chuan taikula chuan lalpa khonge ka thian te ka zukpo lokange ti le thaizang ate in lampan chu rual ngala thaizang ate na zuk thlen chuan a thian te chon lo kim thapa thaizang a chuan kha lal khwal tha chuan lalfanu mel tha ma chon mewa zan ria cho ei chu eko pore bar ngam meu mo ti ran lo fiam hlaka taikula chuan puarte reng mai ka ti in lalfanu khi ka nel zong zun hlek lova ti nan soi zawa taizang chuan anti chok rengania ami zedang lam tak khi zir chian le ngai rengani heile i thian te bul a tho in tong ka lo thla to a naktuk lam te chuan kan ram wal chin kan dailut mai do nem niang ka lo tia anti chuan taikula chuan apoi hau lowang chu ti in ti varin an lim tlang dar hle mai thaizang chuan mun thluk zet thian
kan pi aral iron nam murvalen kolal fapain apasal thate ron tirin nupuye tanan ron dil tharoka kanlal fanu la chuan ke jong kapalal rami chuasan katum love tina lo nar hi thak maya murvalen pasal thate be dong chuan an khodai lu khathi reinan hre hle ani om khamo antia taikula chuan engwanga hrengen nia an lo ti le ha thaizanga chuan iron nam murvalen lal fapa khizong adang lam mani atorotina dekhir maya a huai chenin ral bela thiam na roe an tlang dung khosang sang te chuan a ming po hre fa an omom love apa pasal tha te hi athu noi ada mia adu lo zonga khosa te chu an lu lak sak mi zelani ome khatia be dong taka kanal fanu na lo na taka chuan a thin rim lo om zela hrin hriat ngai lovin a chanchin kan hresa nen keini po hi kan inviang rukar ta ti chuan kuma ve le an mel ron lan ti ni reng om talawani ma se ke chuan engtik ni emo chuan aron lan hi kala ring tatani antia taikula chuan ani tak chumole chuti taka mikol sen le lo om te ani ngai chuan a theina pholang turin in kholei lung hi alaron rap le nge yang angoi mai hau lowang anti sapa thaizanga chuan chu ko ngai dan chiani apasal tha trial upa lien upa le ngolu ate so la om takan ne kama dinga tan ka I lo po takan ni nun ning tan lo chuan ma chon mai chi la ni lo chuan anni pathum son in zanu fa khuwa te chu ti boi ne takan ni ringot nang ni in khuwa te tan po la om tak turan niya a chan chu runui le tlongka ni an har sat lo khopa an du nei na ur thluk to chuan khoi ki pa po nu an nu chen du mai ni nuna laka po khuan mulo an mel du te chu khumpuyan kai pui mi mai zel nia lu sei ho hi an ngai na lo le zwala an hnui anin an musit hle bok ati char chara taikula chuan mani ma ti turoma piang hi chu ursar hian han su mai zelila anuam zoma anti chuak sapa chutia lim takan ti bor lai chuan tlang au pa lo kalin thaizanga kianga thlen chuan a hlau thonga ni ti mela alang ngal renga thaizanga chuan englam nge ni ta lo ti thuaya tlang au pa chuan iron ho bok mole pasal tha trial u pale pasal tha ngo lu aten ni an nau te poruk lai nen an lal fa patan kan lal fanu an ron bele ni an ti chuan thaizanga chuan ole karon kal nga lang atia taikula chuan a thian te bula chuan he khuwa kan cham chung hi chuan he khuwa in boina to chuan he khotan hian ke kan pen chuak turani rolian nangin min zui bokla abak zong in iron tlang walte laltena ho an ril ro suk tlek in no zir chiang don nia atia thaizanga chuan amak te zong ani ti le kala ruala taikula chuan u thaizang kanon zui don che I kai zaveng torin karil ru ka siam fel to anti chuan thaizanga chuan nui sak pa hian ava mon thla ngai vele ti in forsar hian lalin lama pan ngala lalin chuan an dai lu chuan chonglunga po lal kianga chuan monglo hung ram to tap enga lal fanu lau thong ru tak chunga kim kita ka lo thu tai kulan hu chu akhongai tak zeta lem chana hunani ti hria in mi khwal ta chungai poi mo lem lo tak mai hian lal fanu mel tha ka vai beli min han la kai sak ta che ti le mi chei zawan ruala lal fanu la a hek lo nui sak pa hian khoi nge ti le holo ti hriat takhian an la kai saka chuta taikula chuan lal fanu kianga thut mun rem pa in zoi sap hian pasali nei chuan tu emo an lunga leng om ti nan thoi zawa lal fanu chuan a zengai chu in thip zetamel kal pa hian ani anu anti maka iron pasal tha chuan lalpa tlang plonin kan nal fa patan ke kan pen ta ifanu ching zo re nganom love tu na chuan thulom omlam kan pai ho to nge kan be sei antia lalpa chuan
ka fanu te po han ron veila ani du thlanna kan za sakaniang chu an tia trial u pa chuan lalpa apai nia I thu thu ani ye atile saka taikula chuan ngun takan khosa zia lo mel kalpa hian lalfanu mai eng chu mel le in ipa mi khwal te hian buaina an chok chuak nge yang an ti sapa lalfanu chuan nangni po ka pa mi khwal te nia buaina chu in chok chuak to renga lom an ti khum sala taikula chuan nang zong idang lam e mai ti le rowlena bula chuan in sonin bup ko karin lalpa lam hoi pa chuan lalpa kan lalfa patan hi le chen kan lo kala thate te khan o kanin po tlanga kalo ruata an ti chuan trial u pa chuan wai lalpa lu sei ho kan son laka hian I fanu chu I kalti rangmo a theilo ti in taikula chu an mel run maya lalpa chuan ka fanu hlimna hi ka ngai poimo hlea chuti taka in lalfa pa in ka fanu alo mel du an nu a mel te poron in lan ve se mole a reng reng thua in tong ka chok atang reng hian min ne chu tum na in nei lian tlata hriat na kan nei chu le an ti mak maya trial u pa chuan chuti zong chuan ni lo ve hei ro ka chiang thung alo mum lama o min po lo ani chuan kan le do khoi ni tawang thate te in remila kan du chu ti puitling tamaila nuam sataka to leng thei turi in nia kan lalfa pachan chin te zong in riat sa vekha an tilea lalpa chuan ni le thakara leng keitlang kin lalpa hi domi kan ilove indu athu ni ro se atirum ta ala chu vele taikula chuan pasaltha te u keini lu sei nam peng hi inson kan ni na chan min hril theyem anti vot tarai maya chu tong ka chuak chuan buaina achawani tila lal in chunga omho te hril non an ngai lo kherang le ngolu a chuan nang lu sei no pangkhan puitling in biak na ika lo ang te vet chu ka choni na hem hlau dang chenge anti saka rowlena chuan nui sak pa hian lalina aiwa tir te hi no pang an chiar to hleinem I chuan chuan hem han tum te se I thingu te mo chu an ti let saka chuta le lal in chung boruak chu arit ta hle mai le lalpa chuan khai za ngai ru kalal khuwa buaina hi ka du lo jing khuwa var se ka fanu chu ka lo bedon nia ti in an ro rel chu ti top ngala trial u pangai dan ni lo lutuk chuan lalpa thu kan vai chat lo don lom ni ti pa chuan a kol nam phong chu avon ta chat maya thaizang a chuan kan lalpan khuwa var se ti chuan a thu in zom maya nga yang lalin thu kalpui to chu ti danglam thiang ani ngai lo ve an ti let sala trial u pa chuan wai keini hian kan du khop in lal ne na train kan lamu hau leinem ti le thaizang alama in her chu ruala thaizang a chuan changfak mai hian in thena pholan in do wangin ti hian em ni khodang lalin turlui thin khodang lalani velova turlui chi la ani heklo thu to pasiam chu I he lova zom hi kan dam tlana ni sin ti ina kol nam chu an von ve ngal chata chonglunga chuan khol pasaltha teu kan lalfanu hian tu athlangang adu thlanna lam konga zo bokang tin hi lo hre ro khol ko omdan moi hi in lalpa ne na tangin injir thale don nia ti in anmel runa trial u pa chuan nernang chung hian kan omdan hi indu dan ani lawa nu kan du dan chu zom ta mayula antia chuta taikula chuan keini po thate te kan ngoi theya nu nangni po ngoi ta mayula boina in chau chu kan ingat chuan tlang kir kho ai oin ke hi ka dinge ti le trial u pa ma dinan ruala chuta le khol kai pasal tha pani ngun zeta in mel ton rana injir chiang chungin an in mel rana taikula chuan ka thu soya ka ding heta ka tol ngai hek lovang boina ka du love tialal pa mi wa an chu to nu po ani lo zonga in nek tal mai le I theina pholani cha ka nu hei mai ka din hi I du hun nu nai cha chuak the yang an ti changfak maya
trial upa chuan ama ding tlang vala naupang tak mit khur thuk tak le mit meng fia kak a pian ro dik zet chu uluk tak en ran chung hian makti na nei rutlat a mela naupang hle sia a mel maya danglam na hau lo le a in ring tok le ani ti a hriat chuan hel mai thazo ka hriat a wangin nui sak pa hian nawa tu na chuan ni love lele van kok me vin chia ka chame in buzola nuam karon tol nge yang anti saka taikula chuan kan buzoli ron dai kai ma hian pial ral kongi zo nge yang anti let saka trial u pa chuan kan hriang chu ti le in hera ro ngal vuta taikula lunga la dam theilo ain herna lama che chuan ding le tawin puwa ka ngak che chuti khopa kan buzol lu chu du tu hi hun tha pe ka tum lo ve anti le chia chu trial u pa chuan dan che pani jen ria in a thian pa chuan mel zawa chu ve le taikula chuna kut zong chal ti pirin roliana chu an zai rala trial u pa chuan tong ka thla du da chu poya ti lu tuk tlat ama ding tlang vala no pang tak khi thla thlam chi zia zang ani lo ti chu a thiam ta chu ta le doi o dui hian tlangwal tu na chuan ri love hun trai nei la hian min kian san mai ro ti in vau zaman tum thlaroka chu ta taikula chuan ni love tu ni kan ta na hun tha le hun nung chuan ye nge ka ma hian thing thi ni kun jok don an ti chi mai chu trial u palai na lu tuk chuan thip jotamel pa le okhur dar dar chung hian naupang tu ma ka kun ngai love tu na chuan ni love khwal khuwa boina siam ka du love an ti le taikula chuan chuti ani nu thata ka lal pana soi lai khan zom tamaila an ti chuan lal pa chuan iron pasal tha te khan ka khole tu ya hian munin chang love tu na la hian ka khoi chu san ngal ro ati vin thata trial u pa chuan lal pa chu rum taka mel pa hian ole kan chu san molang lo ngai tak ro ti in thin rim takin khwa chuan chu san ngala taikula chuan an lo let le nge yang anti sapa thai zanga chuan an lal fa pa hovin an lo let le nge yang lo ti ve boka lalpa chuan tuna chuan le do kan nei tak tak tai taikul iron pasal tra khan angam me ulo che ni khamo tika chuan a thin lungai cham ring to nge yang le anti chuak sapa taikula chuan lalpa amel ka en khan ka thawa min man na sa hle mai ane po ka ek pha ulawang aza che wangin ai nuk dok mai ani karinge antia thai zanga chuan taikulan a hlo zia le chuti taka theina nei sang si chapo ho lova tong ka chak chuak chu a chuangin a chung ring nun zero pui takin phum ro chu a mu sak tlata lalpa chuan rei an thang hau lawang nakin zela boina zual zo ka ir chua lo nan kan lo nga ngai ani ka pasal tha teu in puan wen soi chinga hoi sen na le tum ru na mani khota na ke pe na ral ma ding turin in peyang cheu anti chang faka taikula chuan ka pasal tha teu iti khan min mai tlata hriat na kan nei chule ke ma hian ka lo nga kang rolian thaza ti re na chu tlumte thlerin lo thlirang miang ti in anui saka rolian a chuan va zuya anlutan sak mai ka du an ti khur khura taikula chuan neri love khwal kai pasal tha te hi zong an dang lamania thina ko tlang an din po hian pe hel na ko an hu mai zelani kha hun tha kha eng tiang che man tang kai tum nge eng tiang chi an thena pholan tum nge an ni hi fia ka du tlatani an tia tablama lal fanu le lal nu chuan taikula chu mel kal hian solu sei so dang lamani tikho pa khun re lo ta chunga kan khota na in pek na hi dam chung chin che tlak zunia an ti sapa lal fanu chuan anu chu ngeng tal pa hian kanu chu chia chu lu sei pasal thadang ang lo tlat ti ina thin lung chunga taikula ngai san ru na chu be zo rual lovin achak chuak ve zawa trial u paten kholaman pan mek lai chuan
luang hun Pasaltha ral rat ko kheng pani mau sela le te ko la chuan tlangwal panga lai hovin tlang ki ramwal chin chu an ron dai lut ve chi boka chu zan chhor thlapui eng dul tak kara chuan chu makal ruaya hring fa te zalin na dar khon sak du hau lo ang mai hian khui chukli in tlang kir kholaya vaivut te chu alen khu chum boka chu zan thom re tak kara chuan trial upa chuan tlang kir lal in chunga lu se tlangwala no pang tak chu thei ngil du viau ma se a chung rila tur tu om chuan ngil zai re nga rel tir theilo eng ang fakawa theina nei sang ya niang a pian tro dik ziale a mel maya zamna mu turam hau lo te chu kong tlona chung rin nun ti boi tu ani ti chu a hai hau lo mai le ngolu a chuan upa khalu se tlangwal khan ingai tu na ti buain mangchia mantir vai che zongin I hun tra liam me kani ti ipom mi angai nge yang anti supa trial upa chuan ngolu eng tiang chia theina nei sangi ani la atun varnek su hoisen nai ro anun pui ti muthiam tur khopin kumichir liam tam tok to e khalu se tlangwal kha chu adang riau mai ka ti atilet le sala ngolu a chuan trial upa chu sei chu adik ti la abeng hriat tluk zetin a hre thawa ma se chulu sei wanga doi o chu atum lo na chuan hoisen na la pa ni ti lan chu tirin upa keini aya chungnun na lo nei po ni se kan ma ain lan miau si chuan kan sut ko ka ngai tho kan lalpa ko tai da te ang ti in an han kal sawa tlang ker lal in chunga ve thung chuan lalpa chuan chemte lusi Pasaltha hian manglama leng dela alom nu mitla chunga mutmu tu te po adu to nge yang le amut na tur han siam sak tamai la chemte nu hote ka zan in chu kalem nem dewani yang e khumpui lami mo yang miang ti le khumpui lama kai chu rual nga la lalfanu mel tha matlang dung tluana thang hat le tlang kir chuan ki te chuan taikula mutna chu siam sakmol mola meila lep e nga chuan lalfanu mel thatna chuan zualama pan ni o mai hian engina maya chun chuan a en po pheka taikula chuan ngun thluk takalo mel kal hian lalfanu chuan taikula chu alo mel ve kala lalfanu chuan zawa nga sindewa mam hian lusei idu hun itlu zal theyang atia taikula chuan milula namalom kan ni anti deuh ngata lalfanu chuan zoi sap hian kha ka tong kam khan ilaya vatina om vele ngaidam ka dila che ti in noilama bi ngara taikula chuan e khai thodik takalomi chak chuani keini tlangwa satle te hi zong ading changjok nun kho chuana le ya hian mi lu kan la ka ngai fo rengania kala ka irin ruput mangpo kha ngai to na dikani e antilea lalfanu chuan lusei idang lam tak zetani chumre lo te lo langa ralle mai turang hian apiang viani ti po suang to naramin a huam phak lo chinaron dai luta kapal naram chunga ron tlalutin kapa khole tuya chengte tan anun tha pina suala tuna chuna piang viani ti ka hret chenga katana asul hunut che te hi atan be thamin langma se kapal na khole tuya chengte hian abe tham lowani ti thinlunga pai chungin aming kan lamring to ang anti na pa taikula chuan apiang viani ti ka hriat mi alo kha apiang viani ti ka hriat atangin nai chak na thinlung hian min tur fowa ma se chumre lo te lo langa ral le ang lekin lataka tham ran le loisi achan chu tu emolaka ril ru lo da san ru viau wang te poni ma na le anti saka lalfanu chuan chaklen kol nuaya chimbalina moina zong som khomin abul le avela ena thlading lam arsilan hun nga kang mai hian mahun riat lok lo na ram fang chunga zalen na dar khong risia lam ko ya aliam tur thleng ui tak chunga ka thlir lem ni aron her chu ame huna chuan ka chung rin lulul na te chu leibuak ina om nge yang
chumi huna chuan kadam chan chu nge chu ni tiin khuan nun min hril hringe yang le antile sapa taikula chuan thinlunga inzom rukna phorngam lo ko pa doi je phian khovel enga ma chon ngam lova atluhlum mai thin lim takanun kongzo thei reng si khan a hlimna tura rabbet thina chu chuan beidon na lam tlonga zo tir mai zo kani antilea lalfanu chuan lusei ka zo hau lo mai ti in avok ta chuan among un rimron chuatan belian thatel tol chu tapatanga suan tur chuan an mela taikula chuan mong changa pan pei pa chuan a choi thlak sak lopa chuta vai bel lakain bang heng chuan an pakhutal tala lalfanu chuan ilom nu ngai chu ipena hle mai mo anti saka chuta taikula mi bik ni na lo chuakin tapa mei la ling vam ham chu vut an che khol chuan an chil mit ngal mia lalfanu chuan phok sha lo mel kar hian eng tak chu hriani mo ti in taikula che vel chu lo mel rana taikula mi bik khuanu na hual nat wang lai mang chu mek chuan banglai asilai tun chu muang changa la thlain a chengan kauri ngal rapa chuta sabasha bang dewa sham le kak thin ri chu bengdo me wangai thlain laltu zol lam chu da bang onga tang chun an mel wanga taikula chuan lalfanu chu potnain zoi sap hian lalfanu chi ai hau suang che ka veng tlatang che anti sapa lalfanu chuan hlau thong tak chung hian lusei enge thil om zia anti ha inding in phen zaya zik zakatlan koya veng lai lia tanga thlaeng hlim thlain mihring ruang ama chun hlim thla chu taikula chuan an entir veya chu vele lalfanu chuan taikula ban chu het taka mer pa hian sicha tin taikula taksa chu ngenga taikula chuan thathiam tak mai hian lalfanu chu a chengrang van lo na lama kwal letin lalfanu ka thui zo mang ti ro anti sapa lalfanu chuan taikula melral pa chuan a lua bungata taikula chuan lalfanu chu thla in banglaya lalpa fi puile silai chu la thla in tabla devat wat lampan chuan lalpa silaya chuan zen so in amuan thun le sok soka chuta lalfanu omna lam chu panin lalfanu bana kai tum chuan anaw ta ma takawa tha mai chu lalfanu chu phu ui hian lusei anti chuak sapa taikula chuan min ngai dam ro o anti sapa lalfanu chuan engtin ma chang lo chuan taikula ban chu avon le ngal chata chuta taikula chuan lalfanu mel tha khumpui lampan na thul kha in pen na ni mang don nia atia lalfanu chuan ani nang anti sapa taikula chuan ka thei tokin kalo danganga atam thei ang ber the chil ka tumbok min ngai tu su anti chia chu lalfanu chuan taikula thina ko tlang adin chia chuan alo mangai man zia chu chople chila lo lang chuakin ai itel lo chuan nun ka zuam lo ti in taikula ban chu achel tlata chuta taikula chuan kuwa tlopin achalan fo sak zawa ti chuan lalfanu chu khumpui lampan puin lalpa na ri tlak chu amui hup sakiran kai tho ngala Tawlhloh Puan nen Hmalam pan kan ngai tla chun zom le thuai don ya min lo subscribe pa min lo share pui turin kan som le mol chewani